Trong môi lệ sang chuana man lai hian ko in ep cha nula le tlangwal mel thatak an mel thata wanga ming thang em mai an oma ko pakhat zoka nula chu chongmoi ani a ep cha kho a tlangwal chu sang chuan ani he mi te pani hi arok te in anin sia a anin hmangai em a kho khata omtlang ni si lawa hetianga kho shanami ve in hmangai hi thil oil thil olai lo tak mai ani a chan chu khwa le khwa in do mai theidin hmuna ding an ni reng awangin anin tlawngai zen lawani nima sela sang chuan a hian arokin chongmoi te khwa hi a tlaw fo thina a tlaw jing tula angam patial tiala a hopa in mi panau pang emo me chenau pang emo aru ho thina chu mi thu chu khwa mi ten an sha chuan an ngai poimo ta hle maya ti chuan an khwa chu kulin an hung chuak ta veka kul bang bula chuan khwa alu le chuak te ke nyak mo the nge na turin vut an phul chuak veka kul veng tu ten an khwa a rok ro an lu le lu lau ol sam taka an sha the na tura an ti ani sang chuan na chu mi fing tak rem sha tak mai ani chongmoi te khwa a alu don chuan kul chu hnung chhon zonga panin alu thina chutiang buk chuan a chuak le thina kul veng tu te chuan ruk ru chu a chuak lam ani hi an ti thina nung tol zonga a chuak lam nu an nung tol zonga chuak lam nu an hmu chuan khwa a ruk ru alut ani an tia an zong chiam thina ma se sang chuan chu alo kal chuak dei alo kal chuak dei to thina wangin an man chuak thei thin lawa sang chuan chu a fim khur lo tiala zan kha chu van doina atok ta hlau maya kul veng tu te chuan an mana an phuar hlawma khawlaia chuan che thei hlek lovin an da ta an khawlal chuan an khwa a chuan nula tu emaw sang chuan a hmangai tu aroka lo ngai tu an om ani chuan chu phatsan tu chu hmu chhuah ngei tur ani ti thupek a siam ta ati dan tu chu hetiang hi ani sang chuan chu azang thala mutirin nula zong in kar kalakin an zo chuak vek tur ani chu tlangwal tan chuan a za thlak hle don ani ti chuan nula te chuan amal te in an pon fen hlimin musit takin sang chuan kar kalakin an zo ta a then te phei chuan an zun khum nge chongmoi zo hun alo thleng ve malam chu a han pan ve boka ma se sang chuan a bul ava thlen chuan kar kalaka zo a hnekin a chunga chuan a bok ta thlop maya ama puan chuan a khu duat takin a poma o kadu ber chhuana ti in a chap ta hliam maya sang chuan chu ti hlum turin a chung thu an rel ta nasa takin an soi sa an that ta alu chu kolkong kabula thing ler sang taka mi zong hmu thei turin an tara chirdiakin a hmaya te an thia chongmoi chuan a khongai em tui kengin thinga chuan alona a mangai sang chuan a hmai chu a phi fai sak thina tun ma poin sang chuan chuan an lamananga an la that mayang ti a hlau thong thin renga chongmoi hne na chuan man kalo ni min thatta ani chuan kalu hi kanu le pa te hne na lo thlen ang che kanu le pa ten lo man pek idu chuan kan pe ang che an ti chuan ka thul chunga la hlum ka da chu idil donya ti in a lo shil lok diam to hunrem chang mu ve le chongmoi chuan sang chuan lu chu ala thata arok te in sang chuan nu le pa te in lama chuan akal pui ta in ava thlen chuan kong kabula changin chuan nu le pa te kong min hon ro in kong kabula hi mangai sang chuan lu ka ron thlene ti in ava shila sang chuan nu le pa te chu an lungai hle na chungin chongmoi thil ti dan chu an ngai sang hle maya chutia an fa palu aron hon chutia an fa palu aron hon chu an lom hle in chunga an kaulu ta lomana inge pe ka do ber soi turin an ti chongmoi chuan thil te tham tak sang chuan a thula la hlum adu berani ti a shila sang chuan nu le pa te chuan chutiang thil te tak te an a han dir tlat mai chu mak an ti hle maya sang chuan a thil nei hluper thilu mani ti an sha si lawa phal takin an peta chongmoi chuan chu thi chu a mangai sang chuan a sha rengnan a kol ve ta ani nima sela chongmoi hlimni chu a rei lo hle maya
an khwa mi te chuan sang chuan lu ala a anu le pa te ne na ape ti an sha chuan chongmawi chunga an thin arim ta hle maya an that ve ta ngala he mi te pani in ngai zong hi an nun a tawi hle a ima sela anin hmanga in a rin om tak tharau chu vo im ni thlengin ala nung renga zan thiang taka wana arsi eng tak pani imu thin anga alian zawk eng zawk hi chongmawi ani a ate zawk le a eng lo deuh zawk hi sang chhuana ani a tun thlengin arsi in ngai zawng te an ni a in hnaih tial an om imu thinang in siriala an om chuan an in ti an ti hmanlai chuan tlangval ten chongmawi leh sang chuana in ti zana chuan an ngai zawng te chunga hlawhthlin an tumna chu a thlawn lo ani an ti thin an tia lawm